Channel entu leh thlirtu zawng zawng chibai ka buk leh vek chu. Tun tum video ah chuan India ram state hrang hrang hmeichhia te humhimna, hmeichhia te chanvo an ngaih an ngaih pawimawh zia leh hmeichhia te himna state top four rawn tarlang tum dawn a ni. He khawvel hmun tam tak khawvel hmun hrang hrangah hmeichhia te chanvo hmeichhia te venhimna kawngah hma an la nasa hle tih a chiang a. Chutiang bawk India ram state hrang hrang ah hmeichhia te chanvo leh hmeichhia te humhimna eng ram nge hmeichhia te venhimna tan an lak dan tih India ram state zinga hmeichhia te humhimna state top four rawn tarlang kan tum dawn a, kan phak ang chin chin, kan thiam chin chin sawi kan tum bawk dawn a ni. Le India ram state zinga hmeichhia te humhimna ven kawnga tha ber top four na Arunachal Pradesh a ni. Arunachal Pradesh India ram state zinga hmeichhia te humhimna top four na Arunachal Pradesh a ni. Top three na Sikkim ram a ni. Sikkim ram Sikkim ram. Top three na Sikkim ram a lang a ni. Top two na Mizoram India ram state zinga hmeichhia te humhimna top two na Mizoram top two na Mizoram a ni a. India ram state hmeichhia te humhimna tha berah top one na Nagaland ram a ni le kan thiam ang chin chin kan phak ang chin chin an thatna leh hmeichhia te humhim thatna state a rawn sawi kan tum dawn a ni top one na Nagaland ram a nia. Hei hi India ram state hrang hrang hmeichhia te venhimna kawnga hmeichhia te humhimna ah top four te an ni. Le tunah India ram state zinga hmeichhia te venhimna kawnga top four na chu Arunachal Pradesh ram hi a ni. Arunachal Pradesh ramah hian hmeichhia te tan himna khawpui zinga chhiar tel a ni a ni. India ram state zingah hmeichhia te humhimna, hmeichhia te chanvo, hmeichhia te zalenna leh hmeichhia te humhimna venna kawnga hmeichhia te himna khawpui zinga chhiar tel zingah top four na Arunachal Pradesh a ni. Top thin a Sikkim ram a ni Sikkim ram khawpui chu Gangtok a nia Gangtok hi hmeichhia te tan khawpui himna tha zinga chhiar a ni fo thin a ni India ram state zinga hmeichhia te tan venhimna leh hmeichhia te zalen taka an awm theihna hmun leh an awmna ram state zinga top Top thin a Sikkim ram a ni. Hei India ram state zinga hmeichhia te humhimna tha ber, hmeichhia te venhimna khawpui tha ber zinga top three ah Sikkim ram a ni. Top two na Aizawl, Mizoram khawpui ber chu Aizawl a nia. Nari sanghnih 25 report ah hmeichhia te tan khawpui Himna tha ber zinga chhiar tel chu Mizoram a ni. Hmeichhia te zahawmna leh khawsak dan a that em avangin India ram state zingah hmeichhia te himna khawpui zinga chhiar tel chu Aizawl a ni. Hei hi Nari 1025 a report a tarlan dan a ni. Kha kha India ram state zawng zawng hmeichhia te. Humhimna a tha ber ram top four te an ni a, top one ah hmeichhia te himna khawpui zinga chhiar tel na fo thin chu hmeichhia te himna rate hnem ber na top one ah Nagaland ram hi a ni. Nagaland ramah hian hmeichhia te himna rate a hniam a, a hniam ber a, zinga ram a ni. Kum tam takah Women Safety venhimna lamah a tha ber nihna kum tam tak a lo hauh tawh a ni. Nagaland ram, India ram state zawng zawngah hmeichhia te venhimna rate hniam ber ram a nia. Hmeichhia te venhimna kawngah hmeichhia te thlamuang taka an awm theihna hmun Hmeichhia te zalen taka awm theihna hmun India ram state zingah top one-a Nagaland ram hi a ni. Nagaland ram hian hmeichhia te nun a nuam a, hmeichhia ten zalen a, hmeichhia te thlamuang takin an awm theihna hmun state zingah top one-a Nagaland ram hi a lang a ni. Le kha kha India ram state zawng zawng hmeichhia te venhimna kawng, hmeichhia te thlamuang taka an awm theihna hmun State leh hmeichhia te an awm theihna ram top four an rawn tarlang theih a nia. Top one na Nagaland ram a nia, top two na Aizawl, top three na Sikkim, top four na Arunachal Pradesh a ni. Khami ram state ah khan hmeichhia te nuam takin hmeichhia te an thla maw a, hmeichhia te venhimna tha ber ram top four a ni. Le tuna tarlang hi 2025 report na tarlan dan a nia, nakinah 2060 report tih chhuah leh kan tum dawn a ni. Le ka channel khawngaia thlirtu leh entu zawng zawng chungah thinlung tak lawmthu sawi nawn leh hi ka tih tur a nih tih hriat vangin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Ka channel en tlak loh ka channel hlut tlak loh min lo hlut sak tur zawng zawng chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a chuan ka channel khawngaia min lo subscribe sak loh tur khan min lo subscribe sak leh hram turin min tanpuina inkhawihna a rawn dil a ni. Hei hi India ram state top four a hmeichhia te venhimna an rawn tarlang theih nia 2025 report a nia 2026 thar an neih vel 2026 thar tih chhuah leh kan tum dawn a ni.